He kan dam chhung tawi tea rohlu ber leh pawimawh ber a ka ngaih chinga zanah hian tarlan kan tum dawn a ni. Kan chang inghahna turah kal nghal mai ang. Thawnkhat Petera bungkhat Sangli changa ro chan che thei lo, bawlhhlawh kai lo, chuai thei lo, vana intana khek chu hmuhna turin, chhandamna hun hnunga lang tura paihsa chu hmu turin, rinna avangin Pathian thil tih theihna ven chu in ni a thu kan chhiar Lalpan kan zatan malsawm rawh se. Amen. Ro chan chhe thei lo, bawlhhlawh kai lo chatuan nunna hi khawvel kan cham chhunga he kan hringnun tawi te kum 70 chakna avanga 80 ah hian a pawimawh ber a. Keini hian ngai pawimawh lo mah ila kan Pathian hian a ngai pawimawh em em mai a. Chuvang chuan he ro chan chhe thei lo, bawlhhlawh kai lo chatuan nunna kan chan theihna turin, Ka ngaihdan leh tun hnaite min pawlnaah chuan ritheihna hian min veng niin ka hria. Ritheihna leh harsatna hian he rochan che thei lo, bawlhhlawh kai lo chatuan nunna hi kan chang lovang tih a hlau em em mai a, chuvang chuan Lalpan kan harsat kan ritheih a phal a ni. A pakhatnaah chuan kan sawi tak ang khan, He kan hringnun tawi tea hlu ber chu chatuan nunna a ni a, kan ngaih pawimawh ber tur pawh a ni. Ti hian Lali chuan min zirtir a, Chanchin Tha Mathai ziak bung 60 chang 26 ah, Miin khawvel i a pumin nei sela, a nun chan si sela, a tan enge sawt ang? A ni lo leh miin a nun aiah enge a pek ang? Tiin Lali chuan. Kan tana pawimawh ber mai min zirtir a, khawvel hi min a pumin nei theiin mi hausa tawn taw pawh ni mah sela, a pawimawh ber chatuan nunna thi ve thei tawh lohna a neih si loh chuan a tan tangkaina pakhat mah awm lo a ni, a ti a ni. Chuvang chuan kan hringnuna pawimawh ber chu he kan dam chhung kum 70 chakna avang 80 nawmna leh hlimna leh hausakna hi a ni lo va. He kan dam chhung chu tawi lutuk a ni. Heta kum 70 chakna avang 80 nuam taka awm a, Pathian dan bawhchhiat ai chuan chatuan nunna hi i ngai pawimawh zawk ang u. Chu chu khawvela kan ngaih pawimawh ber tur a ni a. Rawngbawltu pakhat chuan a fapa hnen atangin zawhna mak tak mai a dawng a, A pa, engtikah nge kan hosak ve dawn? tiin zawhna a zawt a. A fapa hnenah chuan, Mama, kan ri thei rei tawh dawn reng reng lo, a ti a. A lawm lutuk a, A pa, a nih engtikah nge kan hosak dawn? a ti a. Kum 70 bak kan ri thei dawn reng reng lo tiin a chhang a ni. Min chatuan nunna hi a hlut zia an hriat chuan he kum 70 nawmna hi chu an thlalel ngai lo. Malsawmna an dawn te pawh anmahni tan an hmang lo va, rawngbawlna tan an hmang a. Sap mifing tak tak te saw han en ila, An dam lai ngeiin an rosum leh pai te Pathian tan tangkai takin an hmang thin a ni. Kan dam lai ngei pawha kan ro thil te, kan hosakna te rawngbawlna atana kan hman loh chuan chatuan nunna hi kan la ngai pawimawh ber lo a ni tih hi a chiang em em mai a ni. Fa nei thei lo, pa hausa tak tak, nu hausa tak tak te hnenah zawl neihna thurawn a sawi a chu. In dam lai ngei khan in rohlu te kha Lalpa rawngbâwl nan sem chhuak vek rawh u a ti a ni. Chuvang chuan kan ngaih pawimawh ber tur chu chatuan nunna hi a ni tih hi ni sela. Tin kan fate hnenah ro kan pek theih sang ber pawh thil dang a ni lo va. Ro kan hnuchhiah theih kan hnuchhiah theih hlu ber kan ti deuh kher a, chu chu nungchang tha hi a ni. Tihian zawlnei chuan min zirtir a, Testimony volume pathumna phek 458 nah khan nu leh pa ten an fate tana ro an nuchhia theih hlu ber chu khawvel tha zawk lo la awm tura mi chhawr tlak ni turin leh na tha leh tangkai thawk thiam tura zirtirna an pek hi a ni, a ti ni. Nu leh pa te chuan kan fate kan hmangaih a, kei tak ngial pawn ka fate hi lo nula lo puitling se eng ro nge ka pek ang tih hi ka buai ve nasa a ni. Mahse, khawvel thila ro tha pe thei lo mah ila, nungchang tha kan pek ai baka kan fate nena thil pek kan pek san theih hi thil dang a awm lo a ni. Kan fate ro that tak pe mah ila, nungchang tha kan pek si loh chuan an tan an chhia a ni a. Tian a ziak chhunzawm a ni, han chhiar ila. An hausakna chu an fate ro chun turin an kutah an dah a, chung hausakna te chu anmahni tana an chhia a lo nih tawh bakah an thlate tan a let kuahin an chhe nasa tak a ni ta thin a ni, a ti a ni. Hausakna te, rohlu te hi kan fate ro atan kan hnutchhiah a tha em em tih tur pawh a ni. Amaherawh chu a number one nungchang tha leh hnathawh thiam kan zirtir loh chuan an tan an chhia a ni. Kan fate ro tha pek tluk a hlu awm lo va, mahse chuai hlu zawka chu nungchang tha leh hnathawh thiam hi kan zirtir tur a ni tih. Hnathawh thiam kan zirtir loh chuan ro hlu ber ber pawh pe mah ila an chen chhe vek, an tan an chhia a ni. Hna tangkai thawh dan an thiam loh chuan an fate tan kha ro tha lutuk taka kha an chhia a chang thin a. Chuvang chuan pa hausa deuh i lo nih pawn i fate kha nungchang tha leh a bik takin hna tangkai an mahnia into del turin zirtir rawh a ti a ni. Mahnia into delhna nun kan zirtir loh chuan kan la hlawhtling lo tihna a ni lei lam danah pawh. Mahse nu leh pa tam tak chuan kan fate an mahni into delh dan zirtir lovin ro hlu tak tak pek dan tur ringawt kan ngaihtuah hi kan fail a ni. Kan fate hi hausa mah ila an mahnia into delh a, an mahnia inchawm puitling tura kut then thiam leh zirna sang kan pek chuan chu chu hlawhtlinna ropui tak a ni. Chu nun chu kan pek theih hunah nu leh pa ten kan hlawhtling kan ti thei chauh a ni. Chuvang chuan kei pawh hemi ka han zir chiang chu ka fanu hi doctor ni turin ka hlan ve tak tak a, mahse tunah chuan puan thui tal hi a thiam a sak phawt a ngai ka ti a. Kut thiam maw? Thil thiam hna tangkai anmahnia inchawm zo tura Nu leh pa te ringchhan ringawt ni lova anmahnia inchawm puitling thilura kan zirtir loh chuan nu leh pa tian kan la hlawhtling lo a ni. Rotha pek in leh lo building pek kha ni lo, anmahnia intodel tura kan train theih chuan mi hlawhtling kan ni tawh a ni. Chu chu pawimawh em em mai a ni. A chhan chu nungchang tha kan pek loh chuan hausakna te a ti zawlnei chuan han chhiar leh ila. Pawisa emaw, ram emaw, dinhmun emaw in Paradis kawngkhar chu a hawng dawn lo va, Krista nungchang putute chauh an lut ang a ti a ni. Hausakna te, pawisa te, ram te, dinhmun te hian Paradis kawngkhar a hawng ngai dawn lo va. Krista nungchang putute chauh hian he Paradis kawngkhar hi a hawn theih dawn avangin kan fate Krista nungchang pu tur hian kan zirtir tur a ni. Chutah chiah chuan kan hlawhtling tihna a ni a. Chuvang chuan kan ngaih pawimawh ber tur chu kan fate thleng hian chatuan nun nei ngaih pawimawh kan zirtir tur a ni. Wilderness ho khan an ngaih pawimawh ber chu hausakna te, ropuina te, nawmna te kha lo ni reng reng lo va, chatuan nunna ai bak a ngaih pawimawhna thil dang an nei lo a ni. Tihian zawlnei chuan min zirtir a, Wilderness ho hian thudik chatuan nunna an duh avangin khawvel thila an hlawhtlinna an tlansan a, a van ropui em! Chatuan nun nei an ngai pawimawh em em mai, an khawvel hlawhtlinna kha an tlansan a, a nitin ei khawp chauh pawh thawk chhuak turin Thawsa thawsa phul kaiin nitin vanvuaia thawh hram hram a lo ngai ta a, tlangrama lei leh theih chhun chhun lei leh theih chhun chu ngun takin an enkawl a, kawr ruam leh tlang pang ram tha mang lovah te pawh rah sen tur chu an nei thei zel a ti a ni. Wilderness ho chuan an chhungkuain an ngaih pawimawh ber chu chatuan nunna kha nih tlat avangin nuam taka veng thenawm khaw venga awm ai chuan zalen taka Pathian thu dik an pawm theihna tur tlarang tlangram chhingchhia kha an thlang zawk a ni. Hallelujah! Chutiang nun chu neih a van pawimawh tehlul em tiraw? Ti hian a ziak chhunzawm a, Thudik chu an ram te, an in te, an thian te, an laichin unau te leh an unau te hial ai pawhin an ngai hlu a ni. Hallelujah! Thudik chu engmaw? An ram te, an in te, an thian te, an laichin unau te leh an unau te hial ai pawhin an ngai hlu a. Vakvai an ni a, an khawsak te a harsat avangin an phun nawi ngai lo va, tlang kara hmun fian rialah te awm mah se an khawr ngai hek lo, mihring te thinurna leh tih duhdahna laka himna a han siam sak avangin Pathian chungah an lawm em em zawk a ni. Hallelujah. A van ropui em. He nun hi ringtu tena kan thlakhlelh ber tur chu a ni. He nun hi kan neih hma loh chuan chatuan nunna chu kan tan a hla dawn em em mai a ni. Enge i ngaih pawimawh ber? Min an ngaih pawimawh ber chuan an hlawhtlina te, an in te, an ram zau tak tak te ai khan Pathian thu kha an dah lal zawk a ni. Esau ang hi kan tam em em mai a, chatuan nunna ai hian rei lo te hlimna hi kan thlalel zawk a ni. A bik takin keini Seventh Day Adventist te hi kan ni leh zual niin ka hria a. Chatuan nun ai hian rei lo te hlimna fo a nihna kha chaw dang ral vawi khat khan a hral a, a nei leh thei tawh ngai lo va. Chutiang chiah chuan chatuan nuna Lalpan a thlawna min pek a hi he kan dam chhung rei lo te nawmna leh hlimna hian i hralh phal lo ang u. Kan sumdawnna te, kan hausakna te hian chatuan nunna i hralh phal lo ang u. Chatuan nunna aiin sum leh pai nena kan inzawmna hi a nghet tawh zawk a, a vanduai thlak em em mai ni. Tihian zawn leh chuan min zirtir a, kan kal zung zung mai nge, muang taka han sawi kan tum a mahse hun a rei dawn tlat mai a. Khawvel thila hlawkna an han hmuh chhoh takah chuan mi thenkhat chuan a dang an hmuh belh leh hun tur mitthla ruah ruah chungin an hun nei leh thil te an hisap mawlh mawlh mai thin a. Khawvel hausakna hmanga inhai vur inhai vur an tum luat a, Pathian lama inlak ngah an theihnghilh hial thin a ti. Malsawmna an an dawn takah chuan kha ringawt khan an rilru a lo luah khat ta a, Pathian lama inlak ngah chu an lo theihnghilh ta a ni tih. Aw he Central Kohhran pawh hi kan nih ve ka ring tlat mai a ni. Hausak belh zel duhna a nasat zual zel avangin an sum leh pai nen an lo inzawm nghet sauh sauh tawh thin a ti. Engin nge ka inzawm ngheh? Krista nen kan inzawm nghet nge sum nen hian kan lo inzawm nghet zawk tih hi i inzawh tha vang u. Sum nen khan nge i lo inzawm ngheh em em tawh a, chatuan nuna nen zawk tih hi kan inbih chian a ngai hle in ka hria. Tin, chatuan nun aia kan ngaih pawimawh tam chak tak chu hausa ve kher lo mah ila, Dam chhung ka sak ngaihtuah luat hian niin ka hria a. Tihian Luka bung 21 chang 34 ah chuan, Amaherawh chu fimkhur rawh u chuti lo chuan ei puar lutuk nen, zu ruih nen, dam chhung ka sak ngaihtuah nen in rilru a lo khalh lutuk hlauh ang a, chumi ni chuan thang awk angin thawk leh khatan inchungah a lo thleng phut ang a ti. Tuna kan ngaih pawimawh tam tak chu eng dang ni lovin dam chhungkaw sak kan ngaihtuah luatah hian chatuan nunna hi kan ngai pawimawh ta lo. Kan thurin leh kan hnathawh te a inpersan em em ta. Kan hnathawh leh chatuan nunna hi a inpersan ta lutuk a ni. Number four zawrh mai te pawh. Sum kan lak luhna tur a nih chuanin kan hreh tawh lo. Enge i ngaih pawimawh ber le? Enge ka ngaih pawimawh ber? Sum ka lak luh theihna tur a nih chuan Pathian thu hi eng atan mah kan dah tawh lo. Kan thurin leh kan sum dawnna hi a inmil tawh lo a ni. Kan man thiam em? Engvang nge kan thurin leh kan hnathawh inmil lohna em em na chhan chu dam chhungkaw sak kan ngaihtuah luat avangin, dam khaw chhuah leh nawm kan duh luat avangin kan hnathawhna te hian kan thurin a ei chhe zo ta a ni. Rorel ni entin nge kan awm tak ang? Unau, chuvang chuan kan dam chhung tawi te nawm ai chuan chatuan nun nei ngai pawimawng u tih hi a hmasa ber tan ka sawi duh chu ni. A pahnihna chuan khawvelah hian hlimna tluka hlu hi a awm ka ring lo va. Mi hausa ber ber pawna an thlakhlelh ber chu hlimna hi ni. He hlimna hi kan zawng vek a eng sakhua pawh hian mi kan hlim tawh loh chuan dam man a awm tawh lo va, min hlim kan duh avangin sum kan zawng a, hlim kan duh avangin nawm kan chen a, amaherawhchu hlim dan dik kan zir ho vang a. Tihian zawlnei chuan min zirtir a, nu phei chu a hlim theiin a lawm thiam hle tur a ni. Nu hlim thei tak chu a chhungte tan hriselna a ni a, chu chu ama hriselna pawhin a that phah dawn a ni. Kristiante tana malsawmna tam tak zinga pakhat a ni, a ti. Nu hlim thei i nih chuan i chhungkaw tan hriselna, nangmah tan pawh hriselna a ni, a ti a ni. Harsatna kan chhungkuan kan tawh pawn a bil takin nu te hi in pawimawh lutuk. Khawvelah hian nu te ai baka hna tangkai thawk hi an awm ka ring lo va. Chuvang chuan nu te u, chhungkaw hlim siam turin, kohhran hlim siam tur hian in pawimawh a ni tih hi in hre thar rawh u. Pa ber ten an la thawhna ah an hlawhtlin loh pawn pa a kan la dam alawm le, beidawng suh aw ti a hlim sanga a eng zawnga nu ber ten chhungkua hlim taka an kaihhruai hian pa te rilru hahna zawng zawng hi mitmim lak ang hian a bo thin a ni. Hallelujah. Chuti a ni lo va, ti tawh suh ka ti ka tih chung pawn i ti lui zel a nih kha an tih chuan. Chhungkua hi a nuam tawh lo. In chhungkhura nu ber a lo tum hmuk tawh chuan inleng te thleng hian mood a fuh thei tawh lo a ni. Chuvang chuanin kan chhungkua nih kan mamawh ber chu nu ber tena a eng zawnga thlira hlim taka pasal fanau te enkawl hi chhungkaw tan hlimna leh hriselna a ni tih a ni. En leh ila, nuin mi a hneh theihna hi a tawp ve mai mai tawh dawn lo. A nui hmel leh a fuihna tawngkam tha te chu sakna hnar an ni. A lawmna nui hmel leh a hmangaihna te chuan a fate thinlung chu ni angin a chhun eng ang. Nu nui hmel leh fuihna tawngkam hi pa te tan chakna, fate tan hlimna a ni. Hallelujah. Nu ten in piang thar tak tak leh piang thar tak tak lo tih in inhriat theihna tur chu i pasal fanau te chungah khan chiang takin tarlan in awm thin a ni. Awle, hem chungchang kan sawi dawn chuan a sawi tur a tam a, hun a la tam bawk a, kan la sawi turah dah ang. Hlimna dik leh sang ber hi khawiah nge awm kan tih chuan thil tha tihna atang chauh a neih thei ni a tia zawl nei chuan chhiar ang aw. Mahni tih tur tha taka ti zat zat thin te hnenah chuan hlimna thianghlim leh sang ber a lo thleng a a ti. Hlim i duh chuan va zawng du du suh. A zawn a zawn chi hlimna reng reng hi hlimna dik a ni ngai lo va. I hma i ti tura ka ti la, chu chu hlimna sang ber neih theih dan kawng awm chhun a ni. Kan ti tur kan chanpual a te emaw a lian emaw tih tak zet a thahnem ngai taka kan tih hian kan hlimna a sang em em a ni. A zawn a zawn chi hlimna reng reng chu hlimna dik a ni ngai lo va. Chuvang chuan hlimna dik leh sang ber nei i duh chuan i hma zawna i tih tura kha a te emaw a lian emaw rinawm takin i tih tur kha ti ila i hlim em em dawn a ni. Chu chu zawl nen min zirtir dan a ni a, hlim kan duh tak tak a nih chuan a ti chhiar leh ang. Hlim in duh tak tak a nih chuan in ngaihtuahna leh in lei in veng tha hle tur a ni tih. Hlimna kan duh chuan vawiinah engatinge ka hlim lova, engatinge ka ngui kan tih chuan ngaihtuahna tha lo kan neih chhung chuan a hlim theih lo a ni. Kan lei kan ven that loh chuan sawi lo tur kan han sawi chuan nilengin awm a ti nuam lo va. Chuvang chuan hlim nei duh chuan i lei veng tha la, i ngaihtuahna veng tha ang che. I leina thu dik a sawi nih chuan i hlim ang a, i leina thu dik lo mi a rel i rel a nih chuan nilengin awm nuam loin i awm tawh ang. Chuvang chuan ngaihtuahna leh kan lei hi kan ven that hunah hlimna hian min um ve tawh dawn a ni. Hallelujah. Mi hlim thei lo, mi khawr i lo ni em? I lei veng tha la, i ngaihtuahna veng tha la, mi hlim thei ber i lo ni tawh ang. Hallelujah. Hausakna hian hlimna a pe lo, a pe lo tih la ka sawi sual mai thei a, a pek erawh chu a tawpah hlim lohna a nia. I lei i ven that a, i ngaihtuahna bawlhhlawh i ven that huna hlimna dik tak i nei tawh ang. Hlimna dik tak chu ti hian an lut leh hram ila, hlimna dik tak chu mahni inphatna, mahni hmasialna tinreng khenbeh phalna rah chhuah a ni a ti. Mahni inphatna nun, mahni hmasialna nun Kraws a kan khen beh phal hma loh chuan i hlim tak tak ngai lovang a ti. Engatinge kan hlim tak tak lo kan tih chuan kan hma kan sial lutuk a. Aw, Doctor ni lawma sawi ka ngaihthlak a tha ka ti em em chu hmasialna tha ber chu lehkha zirna hmasial hi ni a ti a, ka rilru khawih khawp mai a, ka lo ngaithla ve ziah thin a. Mahse, lehkha zirna hmasilna lo hi chu a tha lo vek a ni a tih kha a dik chiah a ni. Hmasialna leh inphatna nun kan neih loh chuan kan hlim thei lo. Kan thu hi mi thu aia kan dah hnuai hnung thei hunah chauh kan hlim thin a, buaina pawh reh thin. Hallelujah! He kohhran buaina pawh a chhui chhui ula, kan thu hi midang thu aia dah chung nung kan duh tlat avang hian kan buai thin. Chu chu thuhnuai rawlh a ni ngai lo va, kan thu hi mi thu hnuai kan dahna hmunah kan hlim anga chu chu kan tan damna leh kohhran tan damna a ni. Chutianga i thu a kha mi thu aia dah lal, dah chung nung zawk i tum chhung zawng chuan i hlim ve ngai lo vang. I rilru hlim ngai lo vang, i hlim lo chuan i hrisel thei lo vang. Chuvang chuan hlimna hi zawlna hian chiang em em in min zirtir a, hengte hi kan nunpui chuan kan van van neih dawn em. Tin, teimakna leh mi tangkai nihnaah hian hlimna a awm a ni. Hei in hmuanga Tahana khawsa tawh chuan hei hi a hming pawhin a hreng a, u Hmingtea a nia. Keiin a kal ama a ke that lo vang hian hei nawr lir te nei hian nitin a chhuak a. Tihian burchhia a khawn a, khawn theih theih khawn a, a hlim ve em em mai a ni. An inchhungkhurah chuan piangsual a ni, amaherawhchu a burchhe zawrh hian a inchawm thei a ni. Hna tangkai a thaw vang hian en rawh hei a nui sang mai hi maw. Hna tangkai thawhnaah teimaknaah hian hlimna a awm a ni. Engatinge hlim theih loh kan tih chuan i that chhe lutuk a, chhungkaw tan i tangkai lo va, nu ten rim taka hna an thawh lai i pindanah room ah i mu a, game i khel a, i mu zawn zawn a, i hlim thei lo vang. Inchhungkhurah mun phiah ngai lo phiah a, chhuat nawh ngai lo nawh a, thleng sil ngai lo sil ve a, inchhungkhurah i tangkai hunah nangmah i hlim zawk dawn a ni. Hna tangkai thawhnaah leh teimaknaah chiah hian hlimna dik a awm a ni. Mahse tunlai kan nula tlangval te kan tleirawl naupang ten hlimna an zawn ve dan chu hna tangkai ni lovin game ah leh phone ah hlimna an zawng a, chu chuan an nun a ti chhe nasa em em e. Hna tangkai i thaw ma lo chuan i hlim ngai lo vang. Chuan nun hlimna thuruk chu kan ti kher a, mite a tanpuina ah a awm a ni, a ti. Zawlnei chuan ti hian min zirtir a, Ka mihringpuite hlawkna tur leh Pathian ropuina turin eng nge ka tih theih ber ang tih hi a ni. Heng thilte tihhlawhtlinna atana hman a nih chauhin nun hi a hlu a ni. Hringnun hlutna leh hlimna hi mite kan tanpuina a innghat a ni. Mi i tanpui tam poh leh i nun a hlu ang a, mi tanpui tam poh leh i hlim ang a. I ngawi em? Zainah hian thlarau lamah i chau em? Mi tanpui rawh damdawi tha ber a ni. I thlarau a khaw ro em? Rawngbâwl rawh i hlim ang. I thlarau leh i taksa kha a khaw ro em? A chau em? Tanpui ngai tanpui rawh hlimna thuruk a ni. Chu chu khawvelin a pek theih loh hlimna kan zawn ni sia chu ni. Hna tangkai thawh te hi kan hre khan hlimna a ni a. Eden huanah khan Evi leh Adama te kha hausa tur lutukin a dah. Amaherawhchu chu an tan hna a pe tlat mai a ni. Engvang nge? Hna kan thawh loh chuan mihring kan hlim thei lo a ni. Awle chu chu a pahnihna ni se ka sawi rei ta. A pathumnaah chuan hun hman that hi khawvel kan cham chhunga pawimawh em em leh kan ro khawlkhawmna hlu ber a ni. Hun hman that hi kan hringnuna pawimawh em em malsawm dawnna leh thih theih lohna hial neih theihna a ni. Tian zawl nei chuan min zirtir a, mitin hian eng emaw mahni duhthlanna ang ngeia awmna hun remchang kan nei. He nun hun hman thatna hian malsawmna te leh thih theih lohna pawh a neih thei a, rahbi tinah chakna thar neiin nungchang tha leh nghet chu a siam thei a ni. I hun hman dan min hrilh la, i nungchang ka hrilh thei ang che tih hi a dik em em mai a ni. Hun kan hman that loh chuan kan nungchang a chhia a, hun kan hman that loh chuan kan pachhe bawk a, kan thlarau nun pawh a pachhia a, kan taksa lam pawh a pachhe bawk a ni. Chuvang chuan kan dam chhung tawi te, hringnun tawi te ah hian hun hman that hi taksa tan malsawmna, thlarau tan malsawmna a ni. Hallelujah. Keini rawngbawltu ngatan phei chuan a pawimawh leh zual a, darkar rei lo te hun kan hman sualna hian kan thlarau nun a vaw che vek thei a ni. Darkar khat, darkar chanve lek hun dik lo i hman chuan i thlarau nun kha nilengin a dam ang. Mahse hun kan hman that chuan malsawmna leh thlarau sanna a ni. Hallelujah. Hei en ula hepa hi a mit lehlam saw khaw hmu miah lo a nia, a nge a pual ka ni dawn a mi. Chuan lehlam hi a kut saw a bung bawk a, ka khawngaih khawp mai a, ih an hnathawhna pu khan a lo khawngaih a, a thawh tir ve zel a hlawh a pe a. Thianpa thla lak se ka duh a ka ti a, e tha nia la rawh la rawh min ti a, thla ka lak sak a. Sermon a sawi ka duh tlat mai ka ti a, e la rawh la rawh a ti a, thla ka lak sak. Amah ei in tur kha chu a in to del ve a ni. Mahni in to del lo nula tlangval thalai kan van tam em? Engvang nge hun darkar 24 kan nei vek a, hun kan hman that loh vang a ni. Hun hmang tha apiang te hi malsawmna, thlarau malsawmna an dawng a. Kum tam hun eh kum tam a ngai lo hlawhtling tur hian kum linga a hlawhtlin thei a ni. Zoram khawvel tan phei chuan sorkar hi a tha sia, keini ram ngaihtuah chuan kuma chhungin ti tak thlakin rim takin na han thawk teh mi hlawhtling i nih lo a lek a. Lehkha zir sang i nih phei chuan, lehkha thiam i nih phei chuan i hlawhtling ngei ngei ni mai. Nu leh pa thlawptu tha tak i neih phei chuan kum tam a ngai lo hlawhtling tur hian. Chuvang chuan hun hman that hi malsawm dawnna a ni. Chinese ho chuan putar kum 50 kum 60 tena hna rim taka an thawh hian an ngaisang reng reng lo a, an hmusit zawk a, eng dang ni lovin. An vanglai hun, an that lai hunah an that chhe lutuk a, hun an hman that loh vang a ni an ti daih mai a ni. A dik a ni. A ni ramah pawh chuan ram changkang a nia. Kum 50, kum 60 pa ina rim taka hna an thawh chuan hun an hmang tha lo va, an vanglai nawm an chen tih ka chiang em em mai a nia. Chuvang chuan Chinese ho chuan an ngaisang reng reng lo va, kum 40 kan nih hma hian kan nih tur kan ni tawh tur a ni. Kum 40 kan nih hma hian kan nih tur kan nih loh chuan a pawi viau tawh dawn a ni. Sum dawn a tha lo i khawih te a ni ngawt lo chuan a har tawh. Mahse kan vanglai hun tawi te kum 20 atanga kum 35 inkarah hian hlawhtlin a awm daih tawh a ni. Hallelujah. Pathian hi maw tha tawh aw. Kan vanglai hun an malsawm a tam tak kan dawn duh ri dah a. Mahse hun kan hman dan a dik tawk lo vangin Rithei tam tak kan awm, kei ngei pawh ka rithei ka pachhia amaherawh chu hetiang tur hi kan ni lo, hun kan hman that chuan malsawmna kan dawng ngei ngei dawn a ni. Hun hman that loh hi a pawi em em mai a, kawng dik lo min zawh tirtu hi darkar khat lek hun hman dik loh hi a ni. Hei sikul naupang te hi kan zir zel dawn a, naupang sermon ka dah teuh a nia, chhun lamah kan zir dawn a. Engatinge an lo nula an lo tlangval a khawl ghal kan tih te, an lo piang a drugs ngawl vei te zu ngawl vei te an lo pian kan tih chuan sikul an kal a an han chawlh kar rei lo te ni ni khat hun an hman dik lohna rah zel a ni. Birthday an lawm a, party an ti a. Summer hun chhung tawi te te hi kawng dik lo zawh nan Setana hian hun chance a lo zawng ve thin a ni. Chuvang chuan darkar ni khat lek thian sual kawm hi a va han pawi dawn em. Chuvang chuan thian sual kawmna hun hi darkar khat pawh kan pe phal tur a ni lo. Thian sual kawmna hun darkar khat lek hian kan nun pumpui a ti chhe thei a ni. Thing thingpui dawra darkar ni khat lek i va thut khan i nun pumpui a ti chhe thei a ni. Chuvang chuan hun hman tluka malsawmna leh anchhia hi a awm lo a ni tih hi kan sawi mawlh mawlh duh a ni. Vanglai nun hun hi vawikhat chauh kan nei dawn. Vanglai nun vawikhat chauh in nei a, hmang tha hle rawh u. Leia in zal hunah zawng in thil tihsual siam tha turin in rawn kir leh tawh le dawn si lo. Pathian zawm duh lova thlenna zawhtute chu an la tlu ngei ngei ang. He vanglai hun tawi te hi haw u i hmang tha u. He vanglai hun hmang tha te chu anmahni tan bawk ro an khawl khawm a ni. Hallelujah. Thil tangkai lo i tih chuan ka pasang a nasa kha mahni inhremna mai a ni. Kan vanglai huna thil tangkai kan tia hun kan hman that chuan kum 40 tawh hnuah chuan nuam takin kan khawsa thei tawh a ni. Kum 40 tawh hnuah pawha nuam taka khawsa lo, rim taka hna kan la thawh chuan vanglai hun kan hmang tha lo a ni. Chuvang chuan unautu, i vanglai hun hian i siamtu hre reng rawh a tih hi a dik em em mai a ni. Awle, i cham reng tawh lo ang kan hun a rei.